zovid kan lo ke le ta in zawa in si bai ule ole tun tuma choneng po ni se kumzabi som pakona lai bor vela tualthahna chungchang khan kan le photanga crime story requested heng angaron da sel kan tum dona voile khata vai ron da the ani lo wangin kan request le ma khram thin turin kanin ngena tin tuna tang chuan comment section a request box siam ani to anga ta chon reply ma ni du zong kha request to mai tur ani ang hei hi comment tam tak kara mai lo vai request te kan mu vek theina na ro man na ani e Gabriel bompa chu okas ni som pathum sang azare somrok pariat khan khopui moi tak halil friends ma lama lo pianga Gabriel chu van doi khak tak main kum som pathum lek ani lai chuan anuina boral san tlat mai ti chuan pa na en kol chhota ani apa hi thir lam zuar ni in nupia sun ma bok ne na lungleng thin le ani Gabriel chu no pangdang ang bukin school chu an lut chove a ma se no pangdang lam tak mai ni in a kho sachim thin le a school sang sanga luna po chuan naw pang nin hlei dot soi mang le ko mo bol ber chu ani chhotareng mai chu tiang taka fanu nun phung dik lo ta chuan pa po chu ati mang ang le a ati ngai na hrengang lo chuan to pa chuan corrective institute lama chuan anor liam tangot mai ani he muna zete chuan zirti na thatak noya selian anga friend society a dan tha song aron zir chuak anga chu apa be se dan tak po chu ani renga ma se me senau pang dang lam ta reng Gabriel tan chuan chung nung chang siam na institute chu nuam hek lo le are tak po ta lo renga kumsom pareta upa chaw ani chuan aron chuak le a apain lama bok chun aron hong le ta apaina po chun rei takom lovin Paris khopui moi taklam chu pan ta ani Paris lama apem chan tak po hi pa hian bula chenga adu vak lawa hriat wang ani a ale lam zong tak chuna khongai thak ang reng hle a engpo ni se tle ro kum som pare ta ni chhota na fam chu ai le in tur chu athok chuak thei tur anga yang Paris khopui an lu chu ra la tanga ngai ang ngo chu alo ni lova chu khopui ko thler tina te chuan ru le bum chingan cheng emo ti mai tur hi ani a anila me se tlero satli ave mai poisa tlem thamte hum chawa chuk kha ani sia engtin chuan ko sa chawang mo ma se vanei thak tak mai ni rei po cham ma chuan mi pakhat hming misel eru tong ve ta hepa hi fingfel set mai ni in ama aya upa hi ani a kumsang ka sere somli pathum march ni somthum khan friends ko chaklam pang senda thian ngat atanga chuak hi ani nge a misel ero hi chu nim phung pangai tak pumi ni in Mexico le friends anin dolai po khan friendship ya po hin atang ve reng to a ma se to pa tak chun USA lama tlan povin ta chun hun rei tak awa oma ti chona to pa chun friends sa bok hin alo kir le ta ani misel hen kum sang ka jere samle pasari khan pui nein ma se fa pon nei ma rei lo te a chun an pui hi chen le a kum som pasari chung zat mai nom na lama chun tei hoi kwalin azin kong bum bo tak chu azo chho ve ta ani misela hi adik tak chun minun thale tong dang po thiam tak mai hi ani a adin mun hian zir se chuan miza kai tak te po ni ang a mai ro chu re the miu hi chuan miza ka hi har thin reng ani chu te hun rei tak na he po nei lo misela wak vai chuan to emo tong ta chu ami ton chu tu dang ni lovin Gabriel bompa nge mai hi ani a hetia Gabriel ne lanin ton lai hian misela hi are thein ba nga hle a rang taka sum de chu chu ngai hle ani tumlo da va Gabriel ya tong ta chu ani mil chho phian mai an story zong ten ria sak tak nuwa phei chuan tu dang ma ngai lovin an tlei dun ta hle a chu tia ko pui momo ve tak mai in tong ta chu mun tina chun in zuin ko thle le kopon thingpui do le sadora zong chuan ani zuya Gabriel hi misela po hian a chuang hle a ma se to bera chuan misela hina baruna tur suma to chu phot chu angai ani ngun taka miselan sum de chu dan kong da fe nu a chuan rom han na hlui le mol mangzet mai ani theita Gabriel chuan mi hosa tak tu emo ngai zong anga ti chon ram chang ma sabera rokin an that anga sum tam tak nein abangi po chu arul thei to ang misela hen hun har sa tak tak lo pal tang to china dan phalo thil tina lama chu nein rol lova a phak tok kan na tok mai thin mi ani a ma se he tiang tak ruam han na hi anei tamai sia makpo amak viau ani abil nu Gabriel chu kongpui zon ground floor a chaw in lo tur zong turin atira ground floor kher a thlanna chan po hi midang in an ke pen thoman hriat lo nan le
chung lama tang pon tu emot lapal po ni se tu manan thom vel chu anu pache dan chu an repak don lo ani ti chuan phur takin London lampan chuan an chuak ta an mo chi sang rang hui zen bek lian tok tak le hui dang te puli te le mo chi sang rang chu lein friends lama chuan an kir le ta ani friends lama an ron kir le chuan ani lo thar lam chu ding tak hian an pan ta a misel chuan puli chu cross bima chuan an kil beta tin khum hnung lama engemaw da na room te takte chu ponan sa hlia veka tin chu room te takte a chuan thu thleng an da vek bok ani ti chuan Gabriel chuan zai takin an mi tha tur chu play kwal vel anga a zai takin khum hnung lama hruiwal thuru ka chuan alu abar anga chu vele misel chuan hnung lama tang chuan hruiwal chu alo pot chi bang ti chuan ol sam takin an oklum to mai don ani ro man na thalo tak oma yang tin nge ni zelang Tualthahna dan tur engkim ro man fela man ro poi mo engkim an pe fel nuwa chuan Gabriel le rol chelo le zai tak mai ko pui tur mi ho sa le sum nga ta kan dap tran ta chutia sa ve ta kan mi tha turan ve chho lai chuan mi pakhat an tong hlau mai hepa hi Augustine guf ni in kum somli pani lai upa hiani a Paris ko chung lai li bor ta ka hina fanu pathum tenen an cheng howa Augustine hian im hun lo rama sum don na lam khoin tangkatam tham tak po kolin anei ngei turangai ani bok Augustine hian poisa hi office a hian zan ari atir ngai lawa achan po in lam chu him zo ka angai wang ani a amero chu zir top lai piang hian khopia chuan wa kualin in lama chuan hong ngai mi lo thunga zir top ni tlai piang hian poisa hi office a hian da in atuk in rini singa chu chuan poisa hi a khom thin thung kumsang ka zele somle pakwa July ni somni paruk tai kha chu adan ngai te in po Augustine chu judan lampan chuan chuak ta a azudor pan thena han thlen me chuan Gabriel po chuan lo nga kreng to mai bar alu atanga rei lo te chuan Gabriel po chuan ron point an khul dun ta a lerol chelo tak mai an tom pui ta chu po Augustine po chu ahlim kher mai are takan in kom nu a chuan Gabriel in lo lampan tur chuan an in thlem thu thei ta ani hemin hulam hian Augustine mel reng rang hi mu turam talawa mi bo anga report ni in police lam te po chuan abo dan an chui chauta Augustine office veng tu soidana chuan July ni somni paruk zandar ko bora chuan mi pakhat mel hriat lo hi building a chuan lutin po Augustine office a ngei mai chuna luta ma se veng tu hian engti tura kal nge ani azo chuan man mo takin atlan bo le ta ani ome police ta chuan thilam dan bo zuin in rokna om lem lo te anan fi angal zung zunga ma se mak tak mai nang thil ma chu bo lova paper noya dollar sing kan le sangli lai mai po chu alo la kim bai mai ani thil dang lam tak pakhat ero chu an mu chuak thung chuata chuan nol bok a chan ve lai hal to som zet mai hi alo tla a thilam dan atang chuan police lam po chuan ngai dan nei thiamin mel thriat la Augustine office salut ngai hi an mi du tak Augustine bo chung changa mo phur tu chu ani nge ring hle ani Augustine go fa chen tel achung ta jong chu komin misual che dan asu nu jong ten han chui kwala ma sen tu mang chuan chana thatok an mani pui thei tur chu an mu der lo July ni somni pako hin misel eru le Gabriel bompa hin Paris an chu san ve chia khale ya chuan kalin longa do war lampan an tum ani misel chu Augustine a thito ming chuan azina tin Gabriel po chu mi panau pang ang takin sammet kolin apa bula jin ve satliang mai chuna lang bok nirai vak lawa chuan Atlantic Ocean paltangin Canada laman hoile ta thui takan sin nuwa chuan Quebec City an thleng ta ani adik tak chuan misel atenu pa hi Canada tum po hi anni hran lova an Tualthahna thu bona le an su nu thup nana jinpo kolvel mai mai hi anni a ama sabera chuan Montreal kalin Vancouver an route le a ti chuan San Francisco an kal le ta ani hetian jin kolna lama hian friends mi chhar tharan nei hlau mai chupa ming chu George Gerin ni in a hosak mel le a misel an George an muzet chu sumtam taka siam thei donin a hrele ta rilu nei takin Gabriel in chunai nei tir le ta a heta hian Gabriel hi mesele rol panga yang vek hin om le to a George apon tlei rol ti toina zet mai an char chu van nei in ti hle a phur hle ani misel po chuan phal tak hian an pania San Francisco a te kwal vel chu phal sakta a tin an jin kwal zo ni wi khopuya chuan an in to khom leang an jin kwal vel chung jong hian misela hian George sa hi tha dan tur alo ro man fel anga ti chuan George sa hi rokin an hausa le to mai don ani
ro mana chu oma ma se be se lo zet mai thil a thleng chota Gabriel in chorcha mi thar hausa le mel thaset mai a soile angai to na zong zong thiam tuan tong ta chu rin lo takina mangai ta buru mai chu ngo chu ani lo miselan rokatum dan le thatum dan zong zong chu a hril fai ta lenga tin chu ti lai vel bok chuan fence konga na thok pakha chuan thingbuk hnuai bek lian pe lo chhar ve bok chu bek lian zet mai an han hon chuan mihring taksa hlir hi lo oma man mo takin okas ni sompani chuan autopsy turin an phor liam tangal ani autopsy result chuan an rong chhar chu rehlum ngei ani tian hre theya ma se rong charna bulko puite takte lion bor vela chuan kan ni khatliam ta po khan tu ma thile rehlum an man hre silo Paris atanga kilometer zanga don lai la tang chuan Paris police nena chun reporter on luta a chu rong chhar ani lai bor vel chuan tu tenga zin bo hazin chuak zong zong chun dap le ta ngun daka thilan han chui fe nuwa chuan bek chu Paris dak in kaltang nge ya ron thleng ani ti chu an thre chuak thei ta ani Police Inverness chuan rang takin Commissioner Francois Goron miza kai tak mai chu abenga la mase Goron a chuan chu tiang mi thian nei lo thu chu alo soi si mase rei lo te a chuan ron phone le in periscope chunga nge Tualthahna chu athlenga tin rong po chu phorbo nge ni in Varanasi kiang lok kong kama chuan pai ni a arin thuaron soita periscope chunga chuan an rong chhar chung chang chu chanchin po chuan an thial ta choi mai mase tu rong ber nge ti ro chuan hремai theilowa tin police lam po chuan uluk le film kur takin ani theiom chun chui chara chutia rei ngel ni oman dap fe nu a chuan pu Augustina nge ni chuan ringta ani pu Augustina hi arong an charma ni lo ka bo ani ti chu an rele ta zela a chung tele a chen nai vai zong zong te chu komin autopsy po chu nei non le hial ani a autopsy result foi ni na ron chomeng chuan thil a chiang ta kor mai pu Augustina hian a thi ma lok hian angal rek a hliam ania tin an rong chhar po chu angal rek a chuan hliam alo nei chia bok tin a samrong le ha tang chuan pu Augustina nge ani ti chuan fin fia theita ani pu Augustina chu rong taka thani phot mai ma se tu ber nge Tualthahna ni tang le tu mala handin hel tur chun om der silo tin Augustina hi sumdong mai ani a periscope ya mila le chal lang tak chu ani bok silawa Tualthahna tu rom han chui chu rin thiam an har hle ani an rong chharalu le ban zong zong thui zoman pe fel nu chuan commissioner Goron an hena chuna lo thleng le ta a ti chun kar khatlai pere sa mi thi rong an da na bera chuan Augustina rong chu da ni ve ta rong an chhar chanchin le police te malak dan chuan ngai ven a hlo hle a an chanchin bu phek ma saber te chu ni tin lo in chanchin thar om lem lo mi pui chuan an ngai chang thup mai ani chutia thoma re de duk lai chuan thetu pakhat aron lang ta ani chun misel ru chu Augustina thani ma lo khan pere sa chu san thoran soya chutia rin thal tu lom ta chu police tam po chen phur hle a rang takin misela chanchin chuan chui jui ta misela chuan nupui Gabriel bompa nein July somni pakwa tang khanam pani hian pere sa mu tu reng anom lo hi alo ni a commissioner Goron a chuan thil ni theis rang de chungun taka ngai tu in rei tak nu chuan thutluk na asiam theita he Tualthahna le misela te nu pa hin in zomna an nei nge chu ring ta ani an rong sarda nei chu khoya tanga le nge ani a pere sa chun soi fia the anom reng am ti chun en chauta he ip chung chang hi soi the anom ani nga chuan lomana po US dollar zanga lai pek an tiam heng he a December tha kumsang ka jere somle pakwa lo ni me chuan be selo de vin commissioner Goron a chun le kha dong ta a chu le kha chu London boarding house atanga local ni in misel ti ming pu chu mesetle rol te ne na aming po Gabriel ni na anlo mi khol nge to thu aron thailang hi lo ni a tin chu mai ba ka akum le July ni sompalia New Haven port atanga rela an chual ezel thu te anon ril bok chung mai alani lo misela chuan iplian tak alei thu soi ma se mak takin chung chu aru avek thu soi bok chuti information thazet main mu ta ka chuan detective lam po chan man mo takin London chun pan ve nga la tin chu tiang iphral tu dor nge po chu wa jong chuakin misela te nu pa chu Eastern Road an lo chen reng to thu te an bar chuaka dor hak tu pa po chun an dor atanga friends mi nge in July tha khan be ka lei thu lo soi ve bok Tualthahna om chu lang ta kor mai commissioner Goron a po chun Tualthahna chu an jong chuak nge ni na hreta ma se khoi lam ange nom ta khang thi lam ero chu abo ve le a
khoi muna nge khoi ko thlera nge khoi in nge an lo ti hratur chuan Paris mi pui chun zot kol zela ma se tharuk kalta atang khan tu manan mule thu reng reng chu an soi thei talawa mi pui zona an zo atanga thil chiang tak lo lang ta chu Paris ko chunga chun an nu pa hian an om me lo tok mai goran chun England Canada le USA detective ta chu phone in misela thalak ta chu chanchin bo chulan ta lang choi choya a hun lai na na chuna larin misel le Gabriel bompa ta chu Tualthahna lar tak an lo ni ta a Gabriel po chu tlerol mel thatak ani veinen misel ne nan in tong zet chu tiang hi along ni zota January ni somni pakhat kumsa khasere somkwa chuan goran chuan le khapoi mo zet mai new year katang hina dong le ta a engthil nge ni te reng tian hon chuan mak ati tak zet ani chule kha churin lo devin misela hena tang chuna lo ni renga misela chuan tiang takhin le kha chuna ron jiak ta ani Tualthahna hialin chanchin buak a mel alo langa hei hian min ti hreom hle ani ke hian engma tul ka thatlovin dan ka bo chek lova he thila hian engma tel ve na reng reng ka nei lo khai blian tak po kha Gabriel tan chawa lei ka ni a ma se ka lei nu hian a hral le dei thua soi ti chun Gabriel in an hian America lam kan panta a heti lai hian sum le pai po ka tha cham le bok new year ka hian sum le pai ka de chu the kan rin wang chawa pan ka ni a ma se su tia re the ta ka kanom lai chuan Gabriel hian ngai zong min nei sanin min kal san ta ani Gabriel hi lo tong khel lo ila ka ti hle a ma se atira me se poi soi ngai lo ang tak hina lang bok sia chu ke hian engma ka lo hre thiam lo ani commissioner chuan mun taka thilom dana ngai to nu a chuan le kharon thon tu hina thiam tu hi ron soi viau ma se Tualthahna dik tak chu ani thei tho bok ti chu angai to a atuk le ni lo thlan chuan thil mak zet mai alom le ta a police station a chuan me se hle rol te hi ron lutin an mi zon lai Gabriel bompa ngai chu ani thoron soi ta commissioner hna chuan a chanchin zong zong chu soin Tualthahna chuan telfe adu mi alo thua soi tel bok tin Gabriel chuan ka ti zong chu Augustine a thlem kha ni a ka tum angein kanina chuan ka thlem lu ta a abak zong ka chu engma hriat zui ka nei to lo friends hian ro rel na tik tak chu ale ko nge ka be se misela po hi ko nge ula ti chuan ro rel na tik tak kan chunga hian om lo se ti in Gabriel chuan a statement a chuan a ziaka ti chuan Gabriel bompa chu man ani ta a chanchin bumi lam chun du sak tak hian phek ma sabera chuan Gabriel chung chang chuan ziak lang choi mai chu chanchin thar chu dar chak tak zeta new year khiala thleng ta misela po chu thlamong thei ta big lo nge ni rang ta ka new year chu chu sanin Mexico lama chuan tlan cheta a ta po chon re ta kom lovin Cuba lama pan le ta a ta chuna him nge ya be se a ati le tur ngai tu na hun thatak po chu nei theang ma se rum hana dang ani ma chuna wa nei thak kan ti don nge ni mi pakhat ama hre tu lom hlok mai ani la chuan thu nei tu te a hril ngal tat mai box si ti chuan jun thla kum sang ka sere som kwa chuan mi se la chuan man ta nge ya France lama chuan an thon ke le ta ani December ni som par kum sang ka sere som kwa chuan Asia Scott France sa chuan trial nei ta a prosecution nam chuan July ni som ni paru kum sang ka sere som le pakko a thil thang te churon soi chuakin Gabriel in Augustine a thlem lu dan an puli man ngei po chiat thu le mi se la ngei na re hlum thu te ma se po Augustine chuan paisa tlem chau alowa thu te dollar sa somnga le sana chuan lak sak thu te an ron soi chuaka mi se la ngei hi Augustine office sa chuan kalin paisa avata pa ma se van nei thak takin do kana le khabukara dollar sing khat le sangli lai mai chu mulo lo ti chuan engma mulovina chuak le ta ani atuk me a chuan lion lampanin rela an chuak ngala rem changan masak bera lir thei hoin ram laman panta a ti chuan kong hnoi lo ka Augustine rong chuan pai ta ani ti chuan July ni sompakwa England lampan le in Canada le USA te an tlo kwa le ta a fin fena dang po ngai lo va khes chu chin fel mai tur ni in Tualthahna te po man ngei tur ani thu te an ron sai chuak ani ma se Gabriel chuan Tualthahna rong taka chuan ka tel ve ati du tlat lova atan na ngai chuna tang tau mai ni tinin thom namoi tak tak nen ko chu arang kal thina atuk le loka thalak chanchin bu malama lo chung le tur hiat wang te po chu niang ain che na the hle ani tin chanchin bumi te pon Gabriel thalaka wang chuan ama ai let fein chanchin bu chan ral chuak ta nakina phe chuan Tualthahna anga en reng ani ta big lo Gabriel chu tleirol poi soi lo ang maya en alo ni ta a apa rual setina adoi ad wang chu ni thu te ko ta chuna soibok
tin hriat pui tu te po chu ron lang chuakin tlero no pan adlai chun thil mak deuh po ati thei thu te kan du mi lo thil po kan adwanga kan ti thin thu te an ron sai puya tin chanchin bumi la en chu tiang lam hoi chuan headline shop pui pui te siamin an no pui ve bok chu tiang tak chun defense lampon he khe sa hian indoi an lam chu an ron pu ve bok ti chuan a top bera zona lom thei ta chu Gabriel bompa hian Tualthat ngeyem nge misela hina bum mai zok misela lein mania Tualtha thu boy or mai chu atum der lo Gabriel in shil ang chowa ti tulak ani thute soin engkim mai chu ro man navek ani thute a soi ve thung ma se fin fian zong zong sala ma chan kok thup mai boxia chutia re fe misela athan khotlat nuwa chuan aril ro thak ve ta khailumani don phot chun Tualtha tuain pom thwa sei chuak ta a Gabriel hian engkima hian a filim theina ani pot chuan apu 5 vek don ti po chu chiang hle ani tin ani la achan chhezoka chuna tang tlat mai boxi trial re takan nei nuwa chuan jury ten ngai danan siam fel theita misela chu thi ngei turin achung thu rel ani a tin Gabriel po chu thiam lo chang tho ni in kumsom ni chung zat mai zelbang dai ngeng tura shem ani veta misela chuna sentence chu ngai to thale turin an deal yala ma se lo thing ta chung lova kumsang ka sere somko pakhat February ni thum tu ka chuan Tualtha tu dik tak misela chu khai hlum ani ta ani tin Gabriel po me chata na big lungin nan thela chun dani phota chumin hu fe achong kermona son ani le ta a kumsom panga se jela ta nu chuan chho zalen ani le ta ani ole khati zong kha tun tum video a kan ngai thak te desu anlo ni le tarang mai next video khai mai nom tak nei gai mule theu don nia